ama sain ngai thatu zam tak tak te in zawain chi bai vek ule khongain like comment le share lama tran min lo lak pui ve ram turin ka ngen chewa ngai thak pa han like zeu kha thil har ani chuang lova like ka tam khan ka channel la mungai lo ten an lo mu ve in an lo en ve thin dona ho te ya midang tan mal somna inni thei reng ani karon ti ve ho te ya midang tan mal somna inni thei reng ani karon ti ve du ani chu ole thon thula ma lu tong Demon King ziak tu moi te boi tlung bunga na tiru I ho tong u atlai to riau mai ka ti chuan an la pei lo ti hria takin ka soi zo rualin phula chuan an mu thla thapa Damian atak ngel po amut ve awang chuan ka ngei ngei mai thote u kan ho ma ang in ti kha hetiang te chuan eng tin nge karin tong chu thovat te u ti in Damian chu abana ka pota anila ain ti zoi bok nen ka kai tho thei der lo ala malu tuk khwate hi thlir ve te khatiang kha chuan inunin zoi ve thei lowang englai po achung te ngai da ngai chang renga ombik lo tu kan du zong le nuam ti zong man nan kan dam chung toi te hi man ve tur kan thi hun tur kan hriat lo hi semian aron ti chuan adik ka ti viau bok si engma soi to lo chuan Damian abula ka thu thlavea engma ka soi ma chuan abula muturin min pot thlunoka min kwa bet ngal mi abok ha dam takinom te khatiang te chuan kidnap chia vo bet che kan ang lutuk hoi phok hru reng lo khan pa ngai devin omla nuami ti mayang ala ti zui awa han ngei om thei tak amain min ti thut thu da wanga mak ti thin kan reng si ashale du top lovani hi khatiang khan che thut thut lo la ka lau thong lo ni mai lom min pot thut zela ka pu thina lom khatiang khan ti to mi su ti in engma ka sei to big lo van lam chu ka en wang wanga van bo ruak thiang kuk mai le sawa pem chi van sang taka om zenei taka an thlok chu ka en wang wanga Mizoram ka chuan hetiang sawa pem thinang hi chu mu turan wanga alian phei chu kan nga lo hle ani kha helama ero chi sang sang mu turan la tam viau thung anni lama hi chuan nung chahum hal anin ti mu zo ka ranvul thlengin zalen takin anom tir thin Mizoram ero siam mangin nung cha kan pela ranvul te thlengin anei tu tan lo chuan noksak mai an ni bok an chep ani ber mai heta ero ramsa te po ko chunga an lut fawa tu ma in tinat an tum ngai lo boruwa kan nuam hle mai ti in Damian chu vot ka ti dewa wangin ka wa ngeng na ya tlai lamani to wangin kan nom na chu ni in chun to lovin adai dup to boruak avot lampang jok ma min lo ko avatin aban chu min kham tira arim tui zet nim chung chuan a oma ka be chial bok hei wang lom ka shwai che helai mun hi kan thian ho hun bi kania midang chu an kal khat ke ni ta nero kan nun tam jok kan man na ni hi ati chuan ka bung ngat ngata anuam ka ti kho thira nuam bok si hetiang huna om ai ba ka hadam na om chuang nang kalome ti sepin ka mit chu ka ching zuya anni hi om lo se hetiang huna hian ka kal kherin ka ring lo an mani awang hian thil tam tak ka hriat pha bok hetiang hian bin len pui thin lo se chu ko thler tam tak po hriat kala nein ka ring lo an mani hian min hril chop zelin engkim hi ka hria ani ber mai nang mai hian du pheila chuan hun tam tak fan pui che ka du helaya i om lai hian atam theiang ber hun man dun ka du bok in rama kan kal huna kan tiang che hian min ti pui ve don nia ati chuan ka bungat ngata mi ho safa ni ma sela annuna hian in chuan na emo chapona kala hu hau lova keini lam nen chuan in thlau tak kan ni keini lama ka chuan engemo hleka mi ho safa ka chu kanin la sang fal nala kanin cheina le kan thil nei engkima khana lang thin na thok lem lovin nu le pa tho chu in kan du du kan leya chaponan kan mang le thin bok in cheina tha nei le lir thei changkang nei kha kanin ti mu ani ber mai heta ero tu te po hian an thei tokin na an thoka an tho chu in an du zong an lei ve chau thin nampui zia chu tluk an har don hian ka hria kan tluk ngai po in ka ring lo bok Damian chuan a kor chung asira da chu banin min sin tira
ikhur beu reng mai tikhan sin la min kwa bok la ilum vat mayang I cher lu tuka chu wanga ni kha votiti ala ti zuya nga tinge mo trong kam ngai om deuh dewa mi biak hi a chin viu ni ani tak chu kha ikor hilaro ikor tel lo poin kalumang ti in ka thau chuaka akor chuan ka vom chor bok lung oi lo zetin ka kalson zui vok voka kan thian tela chuan nui tho chungin min lo la en zui Damian ero akor chu charin aron thau chuaka min ron zui ti po ka sia en du ho lovin thing hun lam chu ka pan ngat ngata hey baby ka fia mai mai che ni kha thin rim lo la kha havadro idam lo palang I cher ka tire reng lo I khal nal lu tuk tet dingla kha ram noi akan ram sa lo deuh an la tamania ati chuan ka ding ta chata ramsa ati chuan savom le sakai vel ka ngai tuana aron lang zuya ka kalzom ngam to der lo chu vele kabula aron kalin minron ko zui wangwanga ke ero kala hoi taw mak thung taw to lo la I taw chuan an nuam ko ti thin lo minente mo ka fiam mai mai che ni kha nang chu I thin rim se la ka tiang te chuan eng tin nge ka fiam ngamang che I bial pa hi bin khongai vel vem ni aron ti chuan amma aya rumin ka ina ka tiang lowa min fiam thiam lo le min fiam lo la ani mai lom te min ti lo le cher min ti renga ka tiang in tu mai an bial nu tian ti lovang nang ma chi ni min khoi bok su ka maya ron ko yatum chu akut ka vai son saka ka thin rim em po ani lo ma se kan ngai zong te bula hi chuan ol sam te hian kan ti tawa nuam kan ti ni berin ka sia chuta ka bianga chuan rondom luin ka hmuya chuan aron fopa kadang man thlot lo khap fak chungin ka do mol top han chan let mai hi ka thiam thin lo mi pa kala fop ngai lova ka zei lo don ti sha reng chunga chan let kha ka du teu lo an ni lam phei chu an zeina samai si engma thiam thil ka nei lo ti a hriat chuan min musik lu tukang ti ka lau zo a om son rual chuan ka hmui chu atoi heu hewa thinrim to su o iti taw mel hi mu nom ka ti ema wang zo kinania ka fiam thin che ka mu tira tang chia ka mi tilak chata tang khan I hre mai lovem ni ti in ka chala chuan aron tau data imit ka lak om po ka shelo keima min ti na tum tu chi email ani kha ka ti chuan anui suka ka ngai ven wang zok cheina lom ti na tum tu che kha ka chin fel an ti ngei le ngala in la zei ve lu tuk tlat in la tong kam thiam ani chu tiro le tong nu te na rong kol trep tong min hau ka du mi alawania kanu le pa bula om chu ni la thushan heta an ina engma po tum lovin ka oma ka theina ang anga pui ve ka duania ka ti chuan abu ngata min ka in a thian te om na lam chu kan pan du na an ni po rock paper scissors an lo tia an lo in pen fok mai an chal ta chu alo sen vek to Damian an ho a soita ka chuan an ron tho phaka zanin chu Fiona hi hroi veila ikop puya atang hal mai dona lom Martina chuan ron tia athu soi om zia ka she lo eng thil nge ti an tum le don ni zo na nen Damian ka en chuan in fiam na lo oma tel turin ka tu velo soipo soi su kalangu ba ka achung ten an ram ti don lo an chungchang ka soi to kha ati ta ka chuan engma soi to lovin back lam chu kan pana an tlan chuan nuwa Damian anen muang changin kan zuya Martina thu soi ka enge om zia zanina chuan enge in ti don ti in ka zot tange nge a ka hrachak miawani thil thalo takte hi an lo ti yang ti ka hlau chu zong aya ka hlo thon zual chu rui lo thalo takte hi Damian a hian ati ve angem ti te chen chuan ka ngai tua ama ka ene ro chuan ka ring phal hau lo thung racing mole kan ti dan thinania ron kalve tum lawang chutro a hlo om lutuk hroi ve chapo ka du lo ati chuan ka ner tananga a hlo omi ti chuan ngati nge teli tum si I che suala nge o tel lo mai la ka du zok enga tinge ati te khani soilo chu tiang in tlan siak don ania chak ber ni tumin thei topin in tlan don ti na nia inun na te I hlut ve lovem ni ka ti chuan a kut chuan ka ko na kut chu aron hum wang panga min ring ro chu tiang thila thleng lawang ka khal thiam zia I hria reng hi kalo chak zia to thina ka tel lawani chuan ka mel ma pa tan min diriam na hun ka siam sak ti na ni mai ka tel nge nge yangai nangero inun na lo to no ma ka da du lo chu wang chuan ina lo umang che ati chuan
kalom chi alo nangin ka soi boi du ta bik lo phim ku rang che in hliam vai chuan kalom bia don lo ania naktu ka check vek ton che hliam nei tur ani lo chuan in zo ve le I ho ang ti min tiam ro ka ti chuan a bu ngata lau thong su ka thadon alom ka ho ve le ka ron biang che min lo ngai to lo la ka chak nge yang ti ka tiam bo ka che chuan ka ho nga lang a tha em ka chunga engma thleng don lo ka ti kha a ti le ta ka chuan tlemin ka ma nuam ta deu accident awanga thi te hi an tam to bok sia ka lau thong lo thei lo an ni lam phei chu Mizoram ain an thiam na le engkima asangin an huai bok nen ka hlau thon pui lo thei lo kanin kota kan din rual chuan ka chuk veta helmet pe ka tum chu min en run mai alom mel viau lo ilale don lovem ni ka ti chu aphun bulbula itana ka leiania enga ngi kala kang tikhan horo naktu ka ron kum leang che ka ron lut lo mai ange inu te in min chelle palang tin bai ka tanga ron chukin a helmet chu a phela min mang tha mai done mo ka ti lai chuan du tho zetin min ron fob le nu te in min mu ka lau bok nen ka nam son rang ngei mai in lam ka hoi chu tuma ka hu lo lo anila ala nui vur du chau le ngal ngei om lutuk mai kan thla liam nuwa in chung ka lut chu nu te chuan mit min lo san khum ewa awan nuam om ve inu te ka hril don nge moni bialpa in nei bon riau mak an ti tiang chu aron ti chuan la hril ri su ka lo ti vata tuna an hriat ka du reng lo an hriat chuan an ngai dan tur ka hra si lo ka pala hi mizo padik tak namdang ngai sang mi alo mani nam tran rum ru tang chi ani bok nen lo thon na chen ka nei lo thei lo deimian a hi an pom kherang em ti po ka hrelo ole iti tlat ta chuan ma se ibialpa hian biak wat ala du ka ring helam chu an chung ta hriat puina thlap hian engkim an ti duwa an nun a zelen nang bok hian ko pui lampo an chung tan hria se chim boi tu om mi alo hian om sela ti hi an du dan ania nakina ala soi ngei po ka ring aron ti chuan ka bung ngata chu tiang ani le ka hril ve pawan yang chu ka zep kum khwa thei don miau lova ma se tu na ri chuan kan la in zui rei lo ema shetir ngal thot ka ka du lo kan in than le thut theia ka chung te bula ka soi du hau lo zana ka mod lain ka thian te pathum chuan min ron kholin deimian ata thian ho chungchang bok min zot le to an la phur em mai le ngal I om na ala rei lo nen engtin nge khatiang khopa chelo ini pui thei taka ibialpa kha ka moto thanin ka hria khoya emo news vela anin ka hria thani chuan aron tia ani ka ring ani ang mi ho safa chu mi hian an chungchang an ngai ven don ti ka hria chuta deimian ate chung ko ni na ka soi chu an meng phar na sangei mai engi tak nial po ami ta chuak lo chawin ka hria iti tak em ni oi ka van thik che ma se a thian te po kha an chelo e rami chuan ron ti ve thunga ka bungat mai an ni po mere thei fa anum lo an lir thei phei chu mo nal takani ke puin oi har kalati midang shilila chuan min nui zathia lang chu kan nam zia chu in chiat chian kha mi thil ton oi lem lo mita mu ero chuan in soi se le ngal mai thin ka ti chuan an bungat ngata mi ho safa ve si an va han in du lo ve chapo na an nei lo ti a hriat heta te chuan kolei cha hian e kan MLA fa te kan doctor fa ti ho hi anin la hai hlomasin pa te ni na chuang rana ko sa hi an tam to ania ron kal ve thei ka cha ke an tinang nang hloma heta chuan khuwa thim tran chawa Mizoram lama ero ni a chuak tran to khovel pakhata om si hian kan nom na munero alo in nang lo veka hetiang ringot po hi kan tan chuan thil makle thil thar vekani ron kal ve thei ula chu du thu sam mizo an om ve an tia ma se kala humi alo ka om ve ti po an threlo niang deimian ate ho bak thian po ka nei ri lo ka om renga ka nei ve sel tura ero chuan ka ngai ka thi chuan an bu ngat ngata mizo po ko vel mun sang sang ka nom to lom ma sela an ron ngai ven lo che chuan ngai ven du bik lem su tikhan thiari nei thowa anwam dei zo kang paka manin nampui chu bialpa i nei nen imol pholu tu zo kang in post mol pho kan hre hlom si lowa manin nam phat san tu te an ti ve nga lang che tikhana thamei lom an ti chuan adik ka thi ve tho mizo mi pa in nam dangan nei chuan nam ai awin chu ti khati an tia
chia ero ami pa zokin nam phat san tu nam lut na chang shelo nam ti mol pho tu min han ti le lui lui a mi pa in nam dang an nei khan nam phat san lo an ni bik lo an fa kha nam dang ti sen kai ani ve tho ke chuan mangai na wang ani chuan tu ma hi thiar ka du lem lo nam tlem kan ni ti she mai la nam nun chetak chu kan ni ve in ka sia ni e kanu ta shil suo nakina ke man ka shilang tuna ri chuan nang ni poin min lo ze pui riula ka ti chuan an shil lo tu thu chu soin mel tha an ti thu bok chu an soi le a nui an ti za zok ni e deimian chu tu mai in mel chi an ti ka ring lo deimian a message aron lu awangin a ho to ani ringin call chu ka da ria karin nang che in a ho to a chak thu a soi chuan ka thove huai mai tha ti pui vak lo baila a chak na chuan min ti hlim ve lo thei lo avalo mom ve mei chedang i nei lawang ti ro ka ti chuan a sin ngala video call in aron ti ngal zat puan chuan in tuam tha sau savin kala zuya ani ero ain bol zo chi ani nge yang asam a hu hlap mai a mel thale vuk to ani hi chu chiat lai a nei lo emoti tur hian englai po in a mel thareng mai hian ka sia mei chedang ka bik mani ringam ni ina ngak lel taka min ngak reng tu om ti hra reng chunga mei chedang ka mel iringamo ti in a hui mei che hui ang maya sen nau chak chu ati soi zawa chu chuan kanui ati zaviu le ngal chu ti ruale ro chuan athu soi chuan min ti lom viau tho si lai deuh taka ka en lai chuan min changla ngati ngei ngoi reng aron ti le a karing po ka ti lo kha me chia anum ve karinga ka zot mai mai che i be nge yang po ka ti chuan lo kha mudon to em ti in thudanga chuan ka pakai zuya hei kamudon chia ilo mu hil to emo ka tia ilo la mu hil si lova ati chuan kan ner nanga min kan ngai ve em chia kalo mut san che iringa mo min ban ring che ve ti in lom lo mel taka ka ena wang chuan a mel chu aron dang min ngai tak takem aron ti chuan ka bungat ka ngai lo aring reng reng emoni ka thu soi wang chuan a hlim mel ta hle le ngal khuma mu thlain akut pakhat lukham chuan min en zui rana ke po hian ka ngai lutuk che naktuk chu weekend ani boka kan pani in leng du nang miang atam thayang bera hun man tun ka du ati chuan ka pui ti bik lo sahuana min swai thayang em ka kalchak lutuka chuan tuipui kama te po ka kalchak tho ka ti chuan aron bung ngata chu chuan min ti phur ngei mai ka nui hak hak renga kein thu ka seimol mol lain ani in alo ngai thla achangin aron tong ve zeu zeu ti chawani in kol to hi chuan atong tam lem lo kol lo poin a thian te bula le ka bula bak lo atong ngai om ka shelowa hei hi ka du na takani bok ka bula anel om takin om sela midang bula chuan nel om vak lo ma sela ka poi ti lem lo viau mai kol da lo chuan kanin bechar chara le ka zir po ril ruwa alang thailo baka man lain ka zir thawa ka du tok ri viau amuta chuak tan ti hria takin amit meng chu adul deuh rei to a muto mai ro imuta chuak to ni kha imu hil mel kalo thirang ti in kanui ver vera ani po aron nui ve suk mai a chaw viau po aniang amuta chuak malu tuk hian ati chiang viau bok ani kamu hilango zinga kalo beleang che kolero da kher lola ati chuan ka bung ngata amun na chu anwam don ti hriat takin apuan ka mu ringot po chu athan ringot po ato don ti hriat ngoi renga miching chiala amu chu ka thira adu om tak zet anni lam hi chu an mit mul hi atamin asai ka ti mai an mit mul hi ka ut ve thin amu hil zui ani nge yang a tho zui sak saka kein mu nom ti takin ka thir bok tuna hian ka phu phak ba ka tha bialpa ka nei ti hi oi har kala ti lek lekani phone vela kalo mu kalo o thin te din huna khan ka ding ve mekin ka sia tin namdang hi chuan ke ni angin mela an boi ve lem lo in ngai zon na po hadam taka minom tir thei tu tur ni in ka shebok an ni chuan mela in nungchang an en tak taka sumai chuan an pahnih hlim naka anda poi mo zok amu hil mel chu ka thlirenga mit chin san ka phal lo engtin nge min du ve mai thei ti hi ka zona ma saber alani fana kanin mutil te ka ngai tua
ka lau zia la kha zep thei rual ani hek lo tuna po hian ama hian engemaw tak min ti dang lam thei eng rawe matak chu aking chiang alom ama en reng chung chuan ka mit ka ching riai riaya zinga ka har chuan kol chu alo la om reng Damien a chuan min lo en reng to mai chutia ka tho phangin ka muthut chu azam om viau le ngal morning ti in aron nui deuh saka ka wislet ve nangin amit menga min en renga wang chuan ka lai bok nen ka hoison le thina a hre thiam nge moni anui ri hak le ngal min lo en vela ngoti ngei hoison zel ka mu chak chenia ati chuan ka en zawa ma sela harei po en lovin ka hoison le ngal mai bok mi mita tak hian en harsa ka ti thin abikin Damien a hi abit meng pol phat le amel na zet wang po hi anima na trong kama soi kerlo poin amit meng hi aza om ngoi te hian ka hre thin baby ka ngai che ania tikhan om zel lola ni zan chu imutu yem aron ti le chuan ka bung hata engi ka soyang po ka hre mai lo ama top hi ka boina chan tur atling I harna arei to em ka ti chuan asana en zavin jima reilo te ka luta ka in bol fai le to zok imu hil mel kha rei fe chu ka thlir to bok ati chuan ka bung hata an ni lam chu anin ulukin in soi zoi an pei boka hei wang hi ani nge yang an pian anal em reng ni keiro exer la ka pei ve meu lova lak ai chuan ka dul hi kiar mai ro se ti hi ka ngai dan ani lak chu ka tum ve thin jing tina ti tur chuan ka thei don lo ti ka hriat china wangin ban san ka ni bok muthi ka du ema wang hian exer la khi ka pei lo ni ber kanin pi fai nge o lo chel ro ka rei lovang ti in bathroom lama chuan ka lu san zuya ka mai te chu phi in ka ha ka not nakina ka in bol mayang chu ti in ka chuaka Damien a point min lo lang ngak renga voina kan leng don ti ka hriat awang chuan ka phur ngei mai